ole amasa in he channel tlom tak mai min lo thlir saka min lo en host min lo en sak thin tu te zong zong chunga thinlung le ti tak se tin lom thu ka soi ni voin hi october ni som pali sang ni le som ni pali ni a nimin sunday october ni som pathum sang ni le som ni pali a khan MCVU kan ti mai ti le supply minister te an chu ho ania Mizoram Commercial Vehicles Union General Headquarters lamte an tang hle ni an ni ho pon hei ti hian tu chu an ron siam ta a in share tlang Mizoram Commercial Vehicles Union General Headquarters Aizol MCVU tu chu supply minister le MCVU shuai tu te anin ko ma an chu kan tu chu kan share dorani tarik ni som pathum october sang ni le som ni pali sunday tlai khan Mizoram Commercial Vehicles Union MCVU General Headquarters shuai tu le Pubil Chanjawa Honorable Minister in charge Food Civil Supplies and Consumer Affairs 10 in kom ho na thatak an ni ti ni inge an in kom ho na ti chu chiar ho wang pakhat na tunlai hian Mizoram oil tanker an lo lut tha hle a nima sila mi puin oil lak tu kan la chamreng si hi MCVU chuan avei le a mi puiten oil lak tuma hun khoral zonga anin tlarwak wakte hi angai mo tak zet ani antia oil tanker alo lut na sa hle amaro chu mi puiten kan chan ai kan chang phasi lowa in dai lo takin ti hian traffic jam to na ka line traffic ti jam zong in oil nei lo hlawin ti hian in tlar vak ta mai thina chung te chu an ngai mo hle ani panhina chuan tanker lo lut zat kan chin chia danin IOC Tranga Manipur Kota Tel Lovin tiani kan kham khop tu chu alu to in kan ria hetiang taka kan lar sa si hi kan chui ta ani anti thadon repe ni kan kham khop tu lo lut ni sia riat ngatinge kan kham si lo ti lai kha chui chu ngai khop don ani chuan pathumna chuan oil pump chen katin zanlaya manman zo ka hral turin barrel tam tak an thon chuak ti hriat ani heu khai avahan mak om si ve khai oil pump chen katen an lo hral thin tina avani mel ta vele hei tak hei ruk na chu alo ni ta a chan chu sum du lo ta wanga ke tia lo ti ral chiam mai kha mi puiten kan tur ani ti hi kan hriat tlat apoi mo chu wang chon heng mi te hi chunga hian action lak nge ni se ti hi ke chu ka du dan ani chuan palina chuan Pubil Chanjawa Honorable Minister zaum takpon angai poi mo hle stakeholder MCVU etc tenena Changhovin department lama alo hriat tir tu thu min silawangin achunga kan lom hle ni tia thil chiar te kan thiam tok lawa honorable minister ti po kan lam sual ta nok zel mai min lo thiam sham te ti chuan pangana chuan engtinian ti zel chia thlale lok te ang heng oil dealer zanlaya mipui chen ai hral ruthin te hi zanlai engtik huna po stakeholder MCVU etc tenen surprise check nei ho ni se athat thu kan sei ho ani nan ti thariap riap thadon riap pe theti ang taka oil lo hral ruthin te mipui chen ai hral ruthin te kha chin khan ru kan ti to kha hetiang te hi chu ni sum du lo da wanga i engatinge Mizoram chen ai tu
oil tanker tam tak lo lut to si kan mi puin kan kham thei reng lo na chan hi chui chian angai reng ani a chan chu hi le lama chuan opposition lam ten chan sa an lo nei le ze mai bok thin si a chu wang chuan heng ti hi chui nge surprise che ki chu apoi mo tak zat lo na ni ti chuan to bera hi nge an zia zel chial tha teng lo ri ni lo wa barila tam tham tak oil pu chuak thin te khap an ni to do ni hei hian contractor na thon tur phurte a huam lo wang dian ye contract na thok tu ti tan chuan apoi mo nge do na ma se chu tiang chi lo teng lo ri po ni bok si lo wa barila tam tak oil pu thin te kha thang te kha I khap ani bur to do na ni a tha khop mai a heti ani mai lo chuan in ni a boi thak kan ram hi a boi thak chin khop mai kan zoram din mun hi bak ka sei thiam lo kha zong kha ka sei thiam thei chun chu ni ya chu wang chu nei general secretary MCVU general secretary P Saming thang hian minga sign na chu atop nan kan han sei le zo du ni eng po chu ni se min lo ngai thak sak tu te zong chunga lom thu ka sei ya koi ta ki min lo subscribe ve zel ula min lo comment sakin min lo like sakin min lo share sak zel tu chewin in khong ina ka nge na ni chuti ro chuan ni a chir dan te ka thiam to lo a soi fi dan la ka thiam to lo ka tling lo hle ni ti ero ka sia in mi ngai dam na te in mi ngai thiam te kron deal tel ngal bo ka ni in za vai chung a kolom hle mai